Engtikah mah in tlu lovang tih hi Bible-ah pakhatah chiah inziak ka hmu a. Engtikah mah tlu tawh lo tur chuan tih tur a sawi a, tih loh tur a sawi a ni. Mihring thil tih hi hnawl chi a ni lo. Chhandam nan chuan kan tih pakhat mah a tel lo. Mahse chhandam kan nih tawh hnuah erawh chuan kan tih tur leh tih lo tur hlirin Bible a khat tlat a ni. Khata mihring thil tih sawi hmu ti sa tlat ho hi an ti sa daih zawk a. Thutak a harh tawh tih tel lo a chawl, mihring tih ve lam sawi a nuih za deuh tlat. Motor petrol awm lo chawl a chawl an tam. Chaw chu tun tum kan lo kal ah hian a petrol rawn thun a, chaw petrol awm tawh avanga thlarau thianghlim ti tura min thawktu a awm tawh avanga thil tih hi ni kan sawi ni. Khata thu thuap te hnenah khan taksa pawimawhna hi ka sawi tel duh a ni. Engtikah mah tlu tawh lo tur chuan tih tur a sawi a, tih lo tur a sawi, taihmak a sawi a, thatchhiat pawizia sawi bawk a ni. Hrilh chu kan inhrilh sawi chu kan sawi ta malh malh khawp mai a hemi chungchang hi. Bible-ah hian thuthlung pathum a awm a. Pathianin Mosia hmangin dan a pe a. Dan reng reng chu uluk taka kan en chuan sual suh tha rawh tih vek a ni. Bible-ah dan 113 lai a awm a. Luite zawng zawng luipuia inluang fin ang hian thusawm pek zawng zawng kha a dante zawng zawng kha thusawm pekah a luang lut vek a. Chu thusawm pek pawh chu uluk taka kan en chuan tur a ni lo pariat leh rawh pahnih belh khawm a ni a. Tur a ni lo pariat leh rawh pahnih. Keimah lo chu Pathian dang i nei tur a ni lo, milem i be tur a ni lo, i Pathian hming a naranin i sawi tur a ni lo, tual i that tur a ni lo, i uire tur a ni lo, i ru tur a ni lo, i vengte chungah hretu deuha insiam tur a ni lo, I vengte tai awt tur a ni lo, tur a ni lo pariat leh chawlhni serh rawh, i nu leh i pa chawi mawi rawh, tur a ni lo pariat leh rawh pahnih belhkhawm hi thusawm pek chu a ni a. Luite zawng zawng luipuiah a luang lut angin thuthlung lui dan te sep zawng zawng kha thusawm pekah a luang lut a. Thuthlung luiah khan dan te sep tam tak a awm a, khawih suh, khawih suh, tem suh, tawk suh, sarawng khawih lo tur, rana thi sa ei lo tur, sa sa reh hlum sa chai chim sa ei lo tur, sangha phuhlip nei phuhlip nei lo, ke tin kak leh kak lo chu hrel nawn leh nawn lo a ti ang chi. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Mosia lehkhabu panga kha dan te sep serh chi an ni. Chaw chu thuthlung tharah chuan a dan serh tawh loin Isua Krista hi serh tawh zawk tur a ni. Chaw chu Kolasa bung hnih chang sawm paruk ah i hmu ang a, chutichuan ei thu ah te, in thu ah te, kun ni thu ah te, thla thar thu ah te, chawlh ni thu ah te, tuman sawisel cheu suh se. Chu chu lo la lang tur te hlim a ni, a tak chu Krista ta ti. Chaw vangin a tak zel kha keinin kan rawn sawi duh a. A thlung hlui hlim thla kha mi tam takin an la buaipui vak zel a. Aw Bible a inziak alawm tiin thlung thara a entir nan va man leh tawh si lova. Lalpa lehkhabu a zawng ula kawppui nei lo pakhat mah awm lo. A kawppui thu thlung thara mi va man si lo a, a hlui zawk va lak leh a. Bible a inziak alawm tih tlatna thlarau sual den mi tam tak a bawhbet mek a. Thuthlung luiah Pathianin Mosia hmangin Israel fate a hruai chhuak a. An zin kawng kha Aigupta chu Kanan kha ni mai a. Kha Kanan ram kawng an kalna ah khan ral chi hrang hrangin an rawn bei thin a. Mosian a tiang kha chung lamah ban phar khan ral an hneh duai duai thin a. Mahse mihring ve bawk a nia, a ban a lo kham ve thin a. A tiang a lak thlak ve leh ral an rawn hnai leh a, Mosi i ban phar leh rawh an ti a, a phar leh a, a mneh leh duai duai a, a ban a lo kham ve zel a, ral an rawn hnai leh a, Mosi i ban phar reng rawh an ti a, reng chu tlin lo. A kut a rawn lak thlak a, ban a rawn lak hniam apiangin ral an lo hnai zel a, i Mosi i ban phar leh rawh an ti a, a tha awm tawh lo, a ban a kham a tlin tawh lo a. Upa ten an lo dawmpui pawh Lalpan a phal zel a, a dawmpuitute ban a kham leh a. Mihring tlin lohna hlerin a ni Pathianin dispensation hi a khar thin ni. Chuvangin Mosia ban phar ni tawh lovin thuthlung thangah chuan Kraws-ah Lal Isua'n i tan leh ka tan chatuan atan ban a lo phar tlang ta a. Zang phar meuhin ka tlan tawh cheu hi min ti. Zang phar meuhin ban kham thei lo Lal Isua hian Kraws-ah chatuanin i tan hnehna ban a lo phar tlang ta a ni zawk. Chutia chhandam kan nih tawh hnuah chuan enga tinge Mosi i ban phar reng la in va tih leh thin a expire tawh a tum telin mang tha u in zawn kha mau ruangin ni love kan ti a nih chu. Thawthlawng pathum a awm a, Mosia hmangin dan a pe a, dan reng reng chu sual suh tha rawh tih vek an ni. Tha ta tumah an awm loh avangin Mosia leh dan thlak nan zawlnei hote rawn tir a. Zawlneite chuan sual suh an rawn ti ve lo. Tih man a tangkai lo. An sual tho tho si a, zawlneite reng reng chuan sual suh u ti lovin in sual hle tawh na a, sim rawh u tih vek an au. Vanram a hnai tih vek an au. Sim ta chu tumah an awm loh avangin zawlnei zawng zawng thlak nan a fapa Isua a rawn tir a. Pathian fakin awm rawh se, Cha chuan sim tir tur a lo kal ka ni. Luka bunga chang 32 a, Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lova, mi sualte zawk lama sim tir tura lo kal ka ni a ti. Pathian fakin awm rawh se. A tirah chuan Isua pawn Johana ko a chhawk avangin sim rawh u, sim rawh u rawn ti ve tho va. Mite thinlung a hmu a, nihna sual sim theih miah loh kan neih kha a hmu a, sim rawh tih avanga sim theih loh kan neih a hriat avangin thuthlung a thlak a, an zingah a ngam pa ta lo va. Mite thinlung a hmu a, an zingah ngam pa ta lo a ti. Thuthlung a thlak a, mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte zawk lama sim tir tura lo kal ka ni. Pathian fakin awm rawh se. A thuthlung pathumna lungthu kim nan, Pa Fapa Thlarau Thianghlim thuthlung kim nan, zawlnei zawng zawng thlak nan Isua rawn tir tawh. Tun ang lai lo la inti zawlneite awih reng reng suh. Puang dik mahse awih suh, an ṭam a ni tawh lo. Hebrai bung khat chang khatah zawlneite ni tawp thu a sawi. Kan chhiar ange. Pathian hmasanga thlahtute hnenah bung tam tak leh kawng tinrengah zawlneite hnena thusawi ṭhina khan heng ni tawpah hian Zawlnei ni a tawp tawh. Heng ni tawpah hian keimahni hnena fapa ah thu a sawi ta. Pathian fakin awm rawh se. Thuthlung luiah chuan mi bik leh zawlnei hnenah chauh Lalpan thu a sawi a, zawlnei ten mipui hnen an puang chhawng thin a. Thuthlung tangah chuan zawlnei leh mi bik hnenah chauh ni lovin mitin chungah thlarau a lei ta. A beram ten a aw kan hre ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tumah dang kan ngai lo, zawlnei dang puansak reng kan ngai lo. Chatuana puithiam Krista chu kan nun hruaitu a ni. Zawlnei te hnena thupuangtu Lal Isua kha kan nun a ni. Khawilai zawlnei mah kan ngai lo. A hun pawh ni tawh lo. Thuthlung pathumna ni Isua rawn tir tawh. Chu chu kan ram Kristianin kan man lo tam takin. Thuhriltu tam takin Ezekiel a bung 22 chang 30 an la sual a. Ram chu a chhiat loh nana dai theu tur leh ram chhana ka tana ding turin mite ka zawng Lalpan a ti. Unau, ram chhana Lalpa tana ding turin i rawn kal ve ngam dawn em? Lalpan a zawng che ni, ram chhana atana ding turin ten te dawt a nih kha. A tum telin mang tha u, a wholesale in. A ziak kha chiar ta che, Ezekiel a bung 22 chang 30 kha. Ram chu a chhiat loh nana dai theu tur leh ram chhana ka tana ding turin mite ka zawng a. Ka hmu lo va, a ti alawm. A hmuh loh kha chhiar thleng ta che. Ramchhana ding tur a zawng tih ringawtah khan a tingin tawp. A zawng alawm mihring zingah Ramchhana atana ding tur a zawng a, a hmu zo lo avangin Ramchhana atana ding turin a fapa rawn tir a ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. Ka van sawi tha em. Kei leh kei lo angin tawngkam thiam lo a leiah ka tih fiah tak phian chu. Tawng upa te hi a bilah ka tho lo va, engmah hi che pakaiin ka hre lo. Engmah hi sakhi thing chung lawn pawn ka sawi thiam lo va. Chaw Mosia thuthlung, chaw thuthlung pathum ka sawiah chuan Lal Isua thuthlung tih famkim nan sim tir tura lo kal ka ni. Lal Isua sim tirah chhuan tur kan nei lo, nangmah na i sim chuan sim ve lo hmuhsitna a lo tho ang. I hmuhsitna khan sim leh teh, piangthar riau a inchhiatna a lo tho ang. Piangthar riau a inchhiatna khan sim leh teh, thlarau mi maw inti ang. Thlarau mi maw intihna khan sim leh teh, thuk bik rau in a man ang che. Lal Isua sim tirah chuan chhuan tur kan nei lo. Naupang meisa khawih chak te hi dang duh suh u, khawih tir rawh u. Cooker sa te bati te an kut a la vat mai ang, khawih leh rawh ti la a e ti mai ang. A sain a sim tir a nih kha. A khawih leh chuan a sa leh dawn tih kha var pawh tawh a khawih ngam tawh lo a, chhuan tur a nei lo. Mi piangthar dik tak Pathian fa ni tawh, Thlarau Thianghlim hriatpui tlak lo, thil sual kan tih chuan ngaihdam dilin thupha chawi mah ila, Lalpan min thunun a min vaw tho tho a. Pathian fakin awm rawh se. A tukah sual leh chak mai la ka puitlin leh chuan Lalpan mi rawn vaw leh dawn tih kan hria, kan ti ngam tawh lo chiah hi sim tir. Pathian ṭih pawh kha kha thuving bung 16 chang rukah mi in Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin. Ṭih hi ka sawi fiah thiam chiah lo, hlau chu ni chiah si lo, zah pawh ni chiah si lo, ṭih hi hlau leh zah inchawhpawlh vel hi ṭih niin ka hria. Hlau plus zah is equal to ṭih. Hlau leh zah inchawhpawlh vel hi ṭih niin ka hria. Formula kan siam ang cheu. Mi in Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin. Tumah min hriatpui tawh lo a, tumah min fak hlawh tawh lohna hmunah pindan chhungril a, mihringpui hmuh tawh lohna hmunah mahni mimal nuna mi in Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin. Khatiang mi kha Lalpan a chawi mawi lo ngai lo. Ka sawi ziah kha ka sawi leh dawn. Lalpan a chawi tawh hi e, Lalpan a chawi tawh hi e, mawi lo an awm ngai lo. Lalpa chawi loh mawi phet tum hian mualpho zel ang. Ngai reng rawh. Pathian ṭih hi a pawimawh a ni. Engtikah mah in tlu lovang. Pathian ṭih mi an tlu ngai lo. Ṭih hi chi hniam. Pathian ṭih a awm a, sakei ṭih a awm. Ṭih ve ve a inang lo. Sakei ṭih chu va hnaih ngam loh, Pathian ṭih chu hlat ngam loh. A sial zak em ti khan. Khawvel thila kan ṭih reng reng chu kan va hnaih ngam lo. Pathian ṭih chu e hlat ngam loh hi a ni. Psalm 73 chang 27 hnih riat a, Aw Lalpa, nangmah hlata awm te chuan boral dawn sia. Kei atan zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Jakob a bungli chang riat a, Pathian hnaih rawh ti chuan Pathianin a hnaih ang che. Engtin maw nang leh kei hian Pathian kan hnaih ang? Thlarau Thianghlim hriatpui tlak loh khawvel thil kan delete zel na hi Pathian hnaih dan a ni. Chuvangin zaninah hei hi kan hriat ka duh a ni. Engtikah mah in tlu lovang tih Bible ziak hi thlawn a awm tir suh ang che. Khawngaihna chanchin tha thutak kan hriat feh theihna turin tihian kan sawi ange. Mosia pawh Aigupta ram atangin mi a vaw hlum a, lal hlauin a tlan chhia. Exodus bung hnih chang 15 ah lal hlau a tlan chhia a nih thu a inziak a, Hebrai bung 11 chang 26 ah chuan lal thinurna pawh hlau lo a ti. Rinna in Mosia chuan lal thinurna pawh hlau lo a ti. Exodus ah chuan lal hlau. A ziak kha chu en mah teh. Exodus bung hnih chang 15 chuan Pharaoh lal a hlau a, tual a thah avangin lal hlauin a tlan chhia tiin a inziak a. Hebrai bung 11 chang 26 ah chuan lal hlau lo angin a ziak daih. Bible ziak leh Bible ziak hi inkawkal emi ni lo ve. A nihna dik tak chu lal hlau a nia, rinna in hlau lo an puh. Pathian fakin a rawh se. Enteh kan nihna dik tak chu maw? Mi sual, mi hur, mi bawlhhlawh, mi tenawm kan nia maw? Kan nih loh tawp tho leh Lal Isua hi kan nihna rinna in Lalpawn a puang a ni zawk. Kan nih loh tawp hi kan nihna min puh. Saikap a awm a, Saikap an ti e a ti a, Saikap emi an ti ai a ti. Kap miah lo kha kap ah an ti. A kah lo tehlul nen a ei ve ziah ang hian kan Isua lo tehlul nen Isua hi in nun a ni Lalpan min ti. Pathian fakin an rawh se. Tunah kan ngaithla a ni lo mi? Krista nunna lo chu nun dang reng kan nei lo, sual nunna dan a nung kan Krista lo hi nun kan nei lo, i nun neih sa chu Setan nun a ni a, Kraws ah vui liam a, thlan in chatuan in a lo lem hlen tawh a, tho leh Lal Isua kha i nun atan Lalpan a pe che, Krista nun lo hi chu nun kan nei lo. Lal Isuan meidil a tlak hma chu i tla dawn lo a nih chu, Isua kha i nun. Engthe tawh e in nunna chu Pathianah a ti leh nghal a, nangmah lamah nung i zawng chut zel a, in nunna chu Pathianah ti na nana nangmah lamah nung i zawng chut zel a, a awm lohna i zawng a nih kha, engah nge mithi zingah khan mi nung i zawn tah khan a awm lo tho leh tawh, ka van danglam lo, ka van tha sat chuang lo tei tia, in nunna chu Pathianah a ti alawm, nangmah lamah nung i zawng daih a, a awm lohna i zawng a nih kha. Kuhva dawrah tuboh lei tur va zawng teh. A awm lohna zawn hi awm ve nia. En nunna chu Pathianah damai mai chi ni lo. Krista Isua hnenah damai mai chi ni lo. Thuh rukin a awm bo mai mai chi ni lo. A bo leh a nih chuan ka hoin Pathian kan chhuah chhal dawn nia. Lalpa i va thuk ru tha awm lo ve kan ti dawn nia. Thu ruk reng reng chu hrilh te chauhin an hria a, tun chumah chhiahhlawh hmangin Lalpan a hrilh che a ni. Kan chhungkaw chahbi thu rukna in hria em? Tumah an inhre lo ang, kan naute ber Kim Kim te chu hria sin, ka hrilh a. Thu ruk chu hrilh te chauhin asin an hriat. Nun thu ruk kha i nun a ni, Lalpan a puan sak che a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu khawngaihna changtute chuan tih tel lo khawngaihna changtute chuan kan tih ve turah khan taimak reng reng chhuah ula, inrinna chuan thatna tel ula, inthatna chuan Pathian ngaihsakna tel in Pathian ngaihsakna chuan unaute hmangaihna tel ula, unaute hmangaihna chuan hmangaihna tel ro chung chu in tan i suih a. A pun zel si chuan kan Lalpa Isua Krista hriatna kawngah in thatchhe lo leh rah lo loin a siam dawn cheu ni. Tupa chung thil nei lo chu mitdel a ni a, hnaite mi chaw hmu thei a hmanlai tluan Sual tlen faisakna chu theihnghilh nghal si thin. Chuvangin unaute u, a kohna che u leh a tlanna che u chu ti nghet turin taihmak chhuah leh sual rawh u. Chawng chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang. Inkhawm ngar ngar ai chuan e, khawm lo ngar ngar hin tlu zel. Kohhran bel ngat ngat ai chuan bel lo ngat ngat hin tlu zel. Samsona kha khawiah nge tluk ti la Delili mal chung an ti vek ang. Delili mal chung a thlen hma khan hetah thlarau dan pawisak loh ruk bawhchhiat ruk pawisak loh ruk bawhchhiat ruk a nei cheu tawh Davida Delili mal chung kha chu mualpho na chauh alawm. Piangthar tawh zuin leh drugs ti leh thil sual ti leh kan tih hi a taka lang thei sualin khawih hmain hetah inthlah dah ruk pawisak loh rukin lo nei cheu tawh alawm. Zaninah Lalpa khawngaihna engah inman la. Chaw Pathian khawngaihna enga i inhmuh ang chiah khan i nun siam tha la, tah chuan kan pawimawh ve ni. Kalsan neih loin Pathian nung a zui thei loh. Bartimaia mitdel kut dawh tak ngial pawn a silpuan te kut dawh thleng kalsanin Isua nung a zui a. Beram puten chibai an buk pawhin An beram te kalsan in a ti lo. Kalsan nei lo in Pathian hnung a zui thei lo. Engtikah mah tlu lo tur chuan tisa dan kalsan tur a tam. Tisa dan leh taksa dan hi a dang a nia aw. Inngaizawng a inneihna pastor kut suihna awm hma a hmeichhiat mipanna inhmang a nih chuan tisa dan Pathian huat zawng. Inneih tawh hnuah chuan hmeichhiat mit patna kha hmang mah ula, taksa dan Thianin a haw lo. Tisa dan a awm a, taksa dan a awm. Khua vawta jacket kan hak, kawrlum kan hak hian e kawrlum a ha nia van tisa em em tu nge ti ngai? Taksa dan. Kan ril a chawm a chaw kan ei te hi a tisa mang e chaw ei teuh nia kan ti lo, taksa dan. Tisa dan a awm a, taksa dan a awm tih hriat tur. Tisa dan an awm chuan in thi ngei tur a ni. Tisa awm te chuan Pathian an ti lawm thei lo. Chuvangin heng hi kan hriat a pawimawh. Taksa pawimawhna hi hlamchhiah chi a ni lo. I ril a ṭam pawn Lalpa ka ril a ṭam tia van lam hawi ang vak ai chuan choka phei mai tur. Taksa pawimawhna hi hman ve tur. Ang vak leh engtikah mah rawn thun khat lo ang. A awmna pan ve mai kha taksa thil tih a ni. Bartimaia kut dawh mit del pian ti heta kut dawh mit del. A mitin khua hmu lo reng reng pian ti heta a beng a fing em em a kawng sirah a tet lai atangin a chhungten kut dawh an zirtir a. Mi kal vei vak zawng zawng hmeichhe kal leh mipa kal te hre hrang vek a. Ruang rawn zawn a tin mi hausa thi leh mi rethei thi te lo hre hrang vek a. Mi rethei an thih chuan an rawn zawn hian chap an tlem a. An rawn chah luai luai chuan mi hausa an thi tih te lo hre ve mai a. A hun laia khang Rom sorkar hun laia kut dawh kha duh thu duh duh dawh ringawt hei Aizawl Mizoram ang hian ni lo va. Rom sorkar in a en dik thlap anga kut dawh tlak a an ngaih kut tual lei chham an ti. Khang kha chu na rum thawk thei lo kut dawh tlak a an ngaih kha sorkar in kut dawh thleng bik an siam a. Tah chuan Rom sorkar sil chhut a ni. Puan sin tur an pe bawk a, ni a sat pawh inkhuh mai theih, ruah sur pawh inkhuh mai theih. A hnung zangah kut dawh puan bik entir nan Rom sorkar sil chhut thlap an ha ni. A duh duhin a dawh ve ngawt thei a ni lo. Government approve thlap a ni. Eizawnna ngial nghet tak chhungkaw chawmna a tling ve. Bartimaia pian tir ata min del kut dawk a ni, min khawng au ila ka thleng ah min thlak ve ro tiin a au thin a. Nikhat chu thian pakhat a chher a, kut dawh ve bawk. Ani chu mit a del ve lo va, a ke a bai thung a. A mitin khua hmu. Tichuan kut an dawh dun a. Kut dawh dang an chhar leh a, an pathumin kawngkhar mawi bulah kut an dawh ho thin a. A thian pahnihte nen an pathumin kut an dawh a. Min an khawngaih a, an kut dawhthlengah an thlak thin a. Mitdel pakhat an chhar leh a kut dawh bawk. An pathumin an dawh ta a. Tichuan, Kebai pa leh Mitdel pahnih an inkawp a nih chu. An hlawk chang deuh pawh a awm a mahse tlangval sual deuh an lo chham a. Um thei pakhat mah an awm lo. A khawhmu pahnih an ke bai a. A tlan thei ber a mit in khawhmu bawk si lo. A hlawk lo em mai an tia. Bartimaia khaw danga kal daih a. A kalsan tak a thian pahnih mitdel pakhat zawk kha a thianpa mitdel kha Lal Isua'n a mit a rawn ti dam ta a. Khaw danga a thianpa Bartimai a lo la au lauh lauh bula a rawn kal a, Bartimai, thianpa Bartimai min la hria em? Hre lo, ka kut dawh thlengah mi lo thlak ve rawh khai. Kawngkhar mawiah i kut dawhpui mitdel kha ka ni a. Kut i dawh tawh na nge dawh tawh lo? Mi hausa in an la che mi la lo. Pawisa hlaw mi char mi char lo. Engti zia nge kut i dawh tak lo? I maw Nazareth Isua an tih kha a lo kal a ka mit a ti var a ni a ti. Pathian bakin am rawh se. Bartimai an beiseina a lo nei ve ta. Lal Isua thil tih a bengah a lo thleng a, a thianpa mitdel pawh tihdam theih chuan amah pawh tidam ve thei ang tih beiseina a rawn nei ta. Beiseina hian min tichak rawh se. Pian eh, hmeichhe thiput kum 12 thiput te pawh en la, a puan hmawr chauh pawh dek ila. Tihdamin an ka awm ang tih beiseina kha midang a lo tihdam tawh thawnthu a hriat avanga beiseina nei a ni. Mipui zi nuai nuai karah Lal Isuan tunge min dek? Lalpa zirtir ten Lalpa hei mipui an tam alawm an dek luai luai ang che chu an ti. Ni lo, thil tih theihna keimah atangin a chhuak a ti. Han kal tir teh u hmeichhia eng ei duh a ti. Lal Isuan hmeichhe thiput a ti dam ta. Pathian bawkin awm rawh se. Chawng thawnthu chu Bartimaiin a lo hria a. Hetah Tluangtea misual pianthar thu misual dang bawkin an lo hria a. Tluangtea Pathian Tluangtea hnena Pathian thil tih min an lo hriat chuan misual ve bawk te khan kan thianpa Tluangtea pawh chutianga a pianthar theih chuan kei pawh i ka piangthar ve thei ang a tiin beiseina an lo nei thin a ni. Risk a beisei a ni lo. Tichuan, Bartimaia chuan a thianpa mitdel tawh hnenah chuan, Thianpa, nangmah tidamtu Isua, Nazareth Isua hnenah chuan min kalpui thei lo ami? Ti thei lo, a awmna pawh ka hre tawh lo. Min hruai ve lah a ka hman lo. Kei chu ka mit a var tawh a, mawi an ti te, mawi lo an ti te, hmeltha an ti te, hmelchhe an ti te, pangpar an ti te ka hmu vek tawh a, bal leh fai an ti pawh ka hmu a, i bal khawp mai a ti. Bartimain kal mai teh zirtirna dik lo a nih kha. Mahni inhmu hek lo le. Tichuan a thianpa chuan a kal bo san a, tih tur dang nei chuang hek lo le. Kut dawh bawk kha a ni leh ta mai si a. Ni khat chu mipui an rawn intum tel tup tup mai a. Ni danga mit hmu lo beng chauh ring a nih avang khan mi kal zawng zawng a hre hrang hmeichhe kal leh mipa kal te ruang zawn leh zawn lo te Rom sipai mit kham phei ho an lo kal dawn phei chuan an sual si a tia lehlam a hawi a inkhuh a a au te a chawl thin a. Mi kal zawng zawng kha tikawp a hre hrang khan vawiin nia mipui kal tam lutuk kha hrethiam ta lo va. Engtizia nge vawiin chu mi an van tam ve le? E khai e khai mipui an van tam ve le. An tap si lo a, ruang zawn an ni bawk si lo, engtizia nge ni? Mi an rawn intum tel tup tup a, Bartimaia'n a hnai ber ka vuan anga ka zawt ang. Mi pakhat lo kal hnai ber a vuan chat a, thianpa engtizia nge? Vawiin hi mi an va tam em em ve. I e, Nazareth Isua an tih kha a lo kal dawn an tia hemi kawngah hian kan lo thlir a ni. Bartimaia lungphu lo rang ta. A thianpa mitdel tidamtu Nazareth Isua kha a awmna zawnah lo kal ve dawn tih a hre ta. A thinphu a rang ta, beiseina a nei. Kut dawhthleng a hlu lo tan. Nuaihza pawh rawn tla se mitdel chunga ei zawh leh tho tho ai chuan engtinge ka mit a var ve ang tih ngaihtuah hun tlat. Thlarau mitdel pian tir ata thlarau a mitdel i ni a, cheng nuai za hlawh theihna ai chuan Lal Nazareth Isua kal mek a ni. Hemi chhungin thlarau mit varna ngaihtuah hi a tha zawk. Engkim kalsana camping a luh te hi a tha. I inchhir miah lo vang. Ka ngaihtuah mai mai thin a, BA thleng zir tur hian kum 15, 16 deuh thaw lehkha kan zir a. Phaiah te min dah, hostel ah te min dah a, sum tam tak chhungten an seng a, khawvel hlawhtlin nan pawh lehkha zir tur pawn kan indah bo vang vang a, thlarau hlawhtlin nana kar khat pawh hun kan inpe phal lo hi chu e, meidil tla tlak hi kan ni ka ti, ka thik thu hi chhia. Tichuan Bartimaia buai ta. Mipui an intum tel tup tup mai sia Lal Isua hmuh tumin engtin nge ni mitdel kawng sir a thuin a hmuh ve tak ang? Mit a del bawk si. Mahse a thianpa tidamtu kha a ni si a, a dam a tihdam ve theih beiseina hetah a nei tawh a, a thinphu a lo rang lup dup lup dup. A lo kal hnai tawh nge, a kal mek nge, a kal pel pawh hre lo, a au tawp. Davida fapa, Davida fapa, min khawngaih rawh, kei pian tir ata mit del a ti a. Miten au lo turin an kam khat a, au au duh sawh, engah mah ti lo ang che, a au zual zel. Rinna nung thleng tawh hi khap beh chi a ni lo. Ngaithla suh, kan hnawt chhuak ang che pawh tih che sela, rinna nung beiseina awm tawh chuan engmah pawisa lo a au zual zelna hi Lalpa in kan nunah siam puitling rawh se. Tute emaw vanga i chatuan nun kawng i hlauh ai chuan Krista vang chuan ni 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 mai rawh. Au zual zel Davida fapa min khawngaih rawh. Rinna nunga nena lo thleng beiseina siamtu ina chumi hmanga a thil tih chu Isua beng a lo thleng ta. Mipui zi nuai nuai kara tunge min ko a hre ta zak mai. Hetah rawn kal tir teh u. Bartimai, i eng a thawl e, saw a ko che. Rawn kal tir teh u. Enge i chungah ti la, ti sak sei la i duh. Rabuni, hmuh theih ka duh a ni. I duh angin i chungah lo thleng rawh se a ti a, a mit a lo var ta. Piantir ata mit del a tih var kha nang leh kei hi nu chhul a khawlo na din sual a pai kan piang chi hi piantir ata thlarau mit del sa piang kan nia tho leh Krista khawngaihna engah thlarau mit min ti var a nih hi Pathian bakin a maw se ka ngaihtuah sak mai mai thin a engkim a mit an var kha a hawk dak hi ka ring a a vawi khat hmuhna vek kha ni dawn a maw. A thianpa in a mit var hma a, kei chu Isuan ka mit a ti var tawh a, i bal khawp mai tih zirtirna a do thin tehlul nen a mit an var an en che e, chhe lai let der a nih kha a lo inpawm ve ta. Mahni chhe lai let inhmu tur chuan thlarau mit varna atang loin mahni inman thei lo a ni. Tichuan lawm a zuang zuang chungin Isua hnung a zui. Pathian fakin a mawt se. A kut dawhthleng te kha a ka mit a del leh takin kan dah tha ve hrim hrim ange pawh ti chuang lo va. Engkim kalsanin Isua hnung a zui ta. Pathian fakin a mawt se. Thlarau mit var i neih chuan eng hna pawh thawk la i chhungrilah khan Pathian chauh zui thin a lo nung tlat tawng. Chaw chu a ni eng hnathawk mi pawh ni rawh. Keini anga full time a kal chhuak kher kher turin kan ti lo che u. Mahse, Pathian khawngaihna chanchin tha kan chan theih nan Lalpan nun thuruk min buatsaih sak min hmuh tir tlat tawh a, min chan tir a. Thian fakin a mahse, chumi hman kawngah chuan kan pawimawh ve. Tlangval rethei tak mai a awm a, tehkhinna. An khuaah pitar pakhat a lo zin a. He tlangval hi tunge ni mi ang lo em ni a ti a, E mi ang lo ni love mi ang pangngai a nih kha. Ka pi kan khua a i awm lai a, i thiannu leh i thianpa rawn pem thar chhungkhat pawh nei lo. An in kang ta a, nu leh pa kang hlum ta a, an naute an chhan chhuah kha he pa hi a ni. Chhungkhat laina nei si lo tunlai sualte khawih ve bawk si a, awmna mumal pawh nei lo a, mi zu thlawr ten a inhlawh a tisawn a nung ve chawk chawk a, mi ang lo ang maiin tisawn a nung a ni sa. Khawram chhim buk ang maiin a kal rum rum mai a. Peter chuan e ko te u saw tlangval saw mi rethei a ni lo mi hausa a ni saw a hrilh tu an awm lo a ni sa tlangval lo kal teh. I nu leh i pa in inkangah an thi a, naute dam chhun a khai lo ni maw? Aw ni e. I nu leh i pa kha ka thiante an nia sin. He khua an rawn pem hian chhungkhat an nei lo a, kei hi chhungkhatah min rawn vuan a thian tha kan insiam. Ngatinge tikhan mi ang lo ang mai a. Rethei leh hrehawm taka i awm le, lo kal teh tlangval. Khu ti lai in inhluih in inhmun hlui, huan mawngah khuan thingrem chhungah i nu leh i pa in pawisa tam tak saranga an dah that chak se chin. Kal teh thenawmte bawng tuthlawh chu va hawh la kan ka pahnihin i zuk hai teng. Khu ti lai zawng cha kung leh kawl thei kung inkar khu niin ka hria. An zuk lai chin a, khup thleng an han lai a, mal te thleng an han lai chin chu a thum ta dup dup mai a dawi awt a. Ihi! An han hai chhuak chu le le thingrem chhungah saranga uluk lutuk a pek vekin pawisa tam lutuk kha Pu Hawla tawngkam takin A mak a mak lo. Pawisa tam em em mai an hai chhuak ta. Awi awm lo ruk. A ni em em lo sarih. Hu hu riat. E khaih khaih kua. An an hai chhuak mai chu le hei i nu leh pa ten an dah sak che. Mi rethei ni lo, mi hausa i nih hi. A tan i thar thut lo kha pawisa kha a tan i sa reng a hrilh tu an awm lo alawm. Tichuan mi hausa lo ni ta a. Lal Isua hi kan hausakna a ni. Leilung pian hmain Lalpan min lo thlan sak a, hrilhtu che an awm lo a, tun chuma chhiahhlawh hmangin Lal Isua hi i hausakna a ni, Lalpan a hrilh che. Pathian bawkin awm rawh se. Chu pawisa an hai chhuah chu hman dik leh dik loh chu a kutah a awm ve ta. Tho leh Lal Isua nun kan nei, Amen tih a tawk lo, hman leh hman loh ah hian kan pawimawh ta. Naupangah hian ka zir ka zir thin a ka fate ah hian. Ka fapa te ber dawt khu tawmte khu hahthlak ve deuh tak hi kan nei ve a. A u leh nau ten lehkha an zir char char a, enge ni i tum kan tia doctor ten tia tawmte nang kan tia ninja ti tlat chi hi pakhat hi kan nei ve a. Kheta Malaysia Singapore ah te rawn ka han bual a kan rawn hawng dawn a. Mall lian pui pui super mall ah te kan bazar a, ka fate ka phone a enge ka lo hawn ang cheu ka ti a, a u te nau te chuan toys te thil tha tak tak min rawn chah tawm te nang ka ti a ngawi vung vung a, thir chhia khatiang chi kha pakhat hi kan nei ve a, tet lai atanga hei tlem a caliber hniam deuh ti mai teh ang. Hei a Mizo tawng tak chuan a sa phing chaih hi hniam deuh a. Hahthlak ve deuh hi kan nei a. Nau enna kan hruai a, kan nau en tur kha hnute lo hne a. E! In naute chu a nu hnute in a ni maw? A nu hnute in a ti mai. An naute kha rawn dak chhuak a, ha la to lo a rawn nui kha. E, in naute chu ha bal vek tawh lo. Kei chu ka ha la bal hlei nen. An kawmthlangah vawk vawk naute an lo nei a. In vawk fa hi min lo pe ve. Vawk fa ti mai. An lei kang chho ve a. Thil lei te min dil a. A pa Ben te nasa na min lei rawh kan ti ve a, ngaw rawh ngaw rawh mas dawn ah mas dawn ah ka ti chho ve zel a. Mas dawn ah kan lei dawn nia hei kan ti zel a. Mi hausa kan ni lova, mi rethei kan ni a, duh duh leina kan nei lo ka ti a. Tikhan ka ti chho zel a, Christmas dawn ah kan chhungkua in Millennium Centre ah kan bazar a. Mi tam chep chawp na tawm te a pa keini chu mi rethei kan ni tawh kha kan ti a dawr kai zawng zawng nen kan nui zo ta chuan ka harh zawk mai a engatinge pulpit tlangah lem Pathian fa van zem zen van hausakna ringtu kan nih ka sawi dup dup a tlak that teh lul nen Pathian fa mi hausa kan nih thu ka sawi nasat nen ka fate a mir thei kan ni engmah leina kan nei lo tih ka tuh et ka tuh dik lo tih ka inhmu awt mai a zanin tlai chu ka hun a ni lo na chhung inkhawm ka lo hmang teng ka tia ka chuh a Ka fate zawng zawng awm khawm a, kan rethei leh lo. Sawi a ngai tlat kha kha. Engatinge rethei thu ka fate a ka tuh? Pulpit ah leh Pathian hausakna ringtu van zem zen kan nih ka sawi dup dup a, fate bulah rethei thu pulpit a ka sawi leh ka fate bula sawi nang lo. E ka ti dik lo a ni. Kan rethei leh lo, kan hausa a ni. Mahse kan wallet ah pawisa awm tlem a ni. Mi hausa pawisa ak tlem kan nih hi ka ti an awih leh mai. Puitling hi kan zia lo zawk daih, naupang hian zia zawk daih, sawi ang ang hian awih mai. Vawikhat pawh che ka tla kawl a phe a, ka lau ka lau an ti an rawn tlan che lut e, khai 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 lo kal teh lo kal teh, engatinge trek te in hlauh. Pathian thu lo in engmah kan chungah thleng lo. Lalpan min veng tlat alawm. Lalpa chu min vengtu ni ka tlachham lo ang. Kan pa fain kan sawi rual chhap chhap a. Pathianin min veng alawm enga nge trek te in hlauh kha tia. An awi nghal mai naupang chu. Pawnah va chhuak a kan tawm te ber chu. Kawng an dawm a van lam an hawi a, Trek chu aw! Rawn tla leh se la aw! Mi deng thei dawn der si la, Pathianin min veng tlat a ti. Chawp leh chil hian naupang chuan an awih nghal. Puitling chu ni chu ni khawp mai a, mahse kan ti zel a. Kan finna hian min ti buai zawk. A tukah ka chhuak a, ka hawng leh kha an unauin Paul KG1 leh KG2 an kal lai. Kan step vawn ban tla sela chu khutah sang em em mai an lo tawlh hrawt hrawt mai an unau in ka han hawng chho e khai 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 nga tinge bawihte tah khan in tawlh in tla ang kal ro ka tia a tawm te ber chuan Pathian in min veng tlat alawm alawm nimin a ka hrilh chiah kha an ni tak e a tawlh rawh u ka tia ka chhoh san a room ah ka lut a Ka ngaih a tha leh si lo a, Lalpa khu an tawlh a nia. I ven leh si lo na ah chuan ka ti. Puitling hi kan zia lo zawk daih hian ka hria kei chu. Naupang te'n a lawm ang a lawm lo apiang chu tih te hi e. Naupang hi mahnin ngaihdan an nei lo, kaihruaitu kaihruai ang ang an awm avangin Thlarau Thianghlim kaihruai ang ang a awm hi Pathian rama lut tur tih sawi nan a hmang thin. Khaile ka duh tawk ang. Chu Krista nun kan nei a, khawngaihna chanchin tha kan chang a, chu Pathian thu chuan kan tih lai sual min thlah tir thin a. Abrahama Isaka a bih dawn lai takin Pathian thu lo thleng a, chu Pathian thu chuan a tih lai a thlah tir a ni. Pathian fakin in rawh se. Unaute u nang pawh engtikah mah in tlu lovang, engtikah mah tlu lo tur chuan i tih lai sual i thlah nan Pathian aw lo thleng ve thin ang. Chuta thlah chu i tih ve tur a ni. Engtin nge Sam? Kan vain chhiar rual teh ang. Sam te ro. Kan zawng chawp ang e. Sawmruk pathum. Chang thum chang li. Ingil neihna hi nunna aia that zawk avangin ka hmuh hian a fak ang che. Chutiang bawkin Ka dam chhung zawngin ka fak ang che a, i hmingin ka kutte ka pharh ang. Umm, Lalpa hminga kut kan pharh chuan kan sual vawn ruk a tla ang. Khawngaihin kan vaiin eng emaw keng vek teh u. Pen emaw, sam hmawr emaw, kawr hmawr emaw, puan hmawr emaw, rawmawl emaw, eng emaw keng vek teu, i hming in tilo, ka kut te ka phar ang, phar ro, tla awm em? Lalpa hminga kut kan phar chuan kan sual vawn ruk hi tla rawh se. Lalfa pa faka ban kan phar dawn ro ro a nih chuan kan sual zak zeh te hi tla rawh se. Tla awm lo a chung lama ban phar mai mai te Farisai te pawn ban hmawr ro thawt thawt in an phar alawm. Lalpa i hmingin ka kut te ka phar ang. Kut phar a nih chuan kan vawn lai sual a tla ang. Chaw chuan i Pathian thuin min zirtir a tum tak a hi. Vawini a Pathian khawina engah Hei kan hriat ka duh. Thi khawp hial a thu zawm in tih kan sawi a, engtikah mah in tlu lovang tih kan sawi a, vawikhat sual kan hneh leh Pathian thu a thil tih kan nei a tih loh chi tih loh kan nei in vanah ro kan chhek a, chung lama thil awm a rilru i nghah chuan chhelna a peng che. Beiseina min siam rawh se kha khan a tuihnai vak lo na min a fiah tlat min lo hrethiam lawk ula. Hman deuh khan kan septic tank a khat a, chanchinbu a septic tank paihtute hi phone in ka bia a, rang takin an lo thleng an paih ta. Ka ten tehlul nen an khawih bawrh bawrh mai a. A ek lam an en lo a, a hlawh tur an thlir daih a pawisa. Thlir tur tak an thlir chuan chhel takin an khawih mai ang hian. Thlir tur tak van khawpui kan la nawm tur zia kha thlir ila, kan hma a harsatna hi kan paltlang thei dawn a lo ni. A hlawh tur an en a, ek lam an en lo a. En tur tak Lalpa en chuan chak theih deuh mai hi kan lo nia. En loh tur en hian kan buai thin mai pawh a tin a ni. Lal Isua tui chungah a lo kal a, Petera'n, Lalpa tui chunga kal theihna mi pe ve rawh a ti a, lo kal ta che a ti a, en tur tak Lal Isua en chuan tui chungah kal ve. Tui fawn te an en vel a. Vaukama thiante kal ve lo haw va en a, a pil ta mai a nih kha. En tur taka en chuan tui chungah kal, en lo tura en chuan a pil. Kan damna Krista kraws kan thlir chuan na awm tawh lo va, a va la na si ve la mi en chuan na in a um pha fo vang che. I taksa ngei khan Pathian thu awi rawh. Engtikah mah in tlu lo ang a ti alawm. Chu Pathian thunung kawltute chu enga mahin a ti nghing ngai lo. Kan rilru lam hi chu nghingin thlapangin mang ang thin mahse chhungril Krista nun hi engmahin a khawih pha lo a ni. Khatiang tak tak kha a ni rawngbawlna chu. Ramhuai luh te hian hmachhawn ve la. Ramhuai hnawt chhuak turin Paul engzang nge tih lam a ni lo. A hnenah Lalpa awm em tih a ni zawk. Lalpa awmna te hian ei ramhuaiin an ngam loh chu. Ramhuaite ngam loh nunna chu changtute kan ni si. Ramhuai luh te hian va chhawn ila Pathian mi leh mi lo chu a fiah duh. Tah pawh khan tawng paw zuam ngawt chi pawh ni lova. Bawngkawnah ramhuai luh hnawt chhuak turin min rawn ko a zan dar sawm velah ka chhuk thla a. An lo vuan chuih mai a, panga velin. A pa Presbyterian Kohhran upa a ni a. Ti ngaihna reng reng an hre lo a, ni thum zan thum a mu tawh lo, engmah ei bawk lo a. A taksa lo in ham thi vek a chil phuan a lo tla. In chhawng thum a awm a. Min rawn ko a zan dar sawm velah ka zuk a la. Chhawng khatna pawh ka thlen hma an kawta motor kan dah fel kha in chung chhawng thumna atangin ka hming pumin mi lo au dum dum tawh. Lalthan tluang nang pawh mi sual i ni kha. Ka han thleng chu an lo dawm thup mai a. Lalpan finna min pe a, Thian fakin am rawh se. A kaw chhunga ram huai lut a ni lo. A nu leh pa leh a nupui fanaute rik rap nan a derin ram huai lem a chang a ni. Pawn lama beitu a nei a ni tih hi Lalpan min hmuh tir. Pathian fakin am rawh se. Thla vek ro in vawn kha ka ti a. A pa in e chinang chinang. A hmanraw hmuh hmuin min vawm fur fur tawh mai a, tih ngaihna kan hre lo i kan vuan bet a, kan ko che ni hi thlah ro ka ti alawm. An koh ka ni si, an thlah ngam si lo, an thlah lo ngam bawk si lo. Ngawi ro, ngawi ro, panga pawn kan dawm hneh mang lo ania, a sawisa hrep ang che min ti a. Min sawisa lovang, thlah ro. A mit leh ka mit kan inen ngar ngar a. Mi en zam a tum a, Lalthan tluang i chalah perek ka kheng bur chak thui i ti chil mi chhak ka hmai bei thlawp. Ka thin a rim lut a, ba buh ti khawp a chum kha ka duh a. Mahse ni lo hetah ka thu lo sawi tawh na a, ka la dai loh kha ka sawi a, Lalpan mi dai tir a nih kha. Engkim hi i tirh ni se, engkim hi Lalpa hmanrua, chil min chhaktu pawh Pathian hmanrua tih hmanah ka sawi tawh a, tuma'n chil min lo la chhak si lo va, min chhak kha chul alawm. A nu zak lutukin Romawlin min rawn hruk sak a. Kalah khan mit leh kan mit kan inen ngar ngar a, Lalpan finna min pe a. I kaw chhungah ram hawi a lut lo. I nupui fanau leh i nu leh pa rikrap nan a derin i chang a ni tih hi Krista engah ka hmu che ka ti a. A meng khup nghal. Pathian fakin awm rawh se. In vawn kha thlah rawh u ka ti a. E, a sawisa hrep ang che. Min sawisa lo ang thlah rawh u. An thlah ta. Chhuak vek rawh u. Room atangin chhuak vek rawh u kan pahnih kan lo inbei ang ka ti a. An chhuak lo ngam si lo a. Kawngka te min rawn ngaithla thin. Amah khan Lalpan hnehna puan zar min zar sak daih tawh. Pathian fakin awm rawh se. E, Pu Tluangte, ka hria che lawm. TV te pawh i thusawi ka en thin a, enteh ram huain min ti buai emaw hei, ni thum chaw ka ei tawh lo, ka mu tawh lo reng reng a. Ka mang ang lutuk a enteh i lo kal chu lawmawm lutuk. Tawngtai ka duh a enteh i lu chung ka lu chungah i kut kha nghat la han tawngtai teh mit tia. Nanga ram hawi thu hian ka tawngtai lo vang. Ka tawngtai dawn che nge dawn che lo hi ka Pathian ka zawt ang. I thu in ka tawngtai lo vang. Fimkhur ro aw rawngbawltu te. Ram huai thu ten in va tawngtai hluah hluah nge. Ram huai thu in ka tawngtai hman tep kei pawh. Pathian ka rawn a Lalpan rem a ti a, tawngtaina ka nei a, a ram huai zia rawn che thut a, ka kut a la a seh ta mai, seh char char a, seh char char rawh, seh tla hlawk rawh ka ti a, a hnuah seh a thlah a, engah nge i thlah, seh leh rawh. Rei deuh a dum kual a lam min sel a. Tah chuan tlawm vawi hnihna Lalpan min hmuh tir a. Ramhuai bei turin pawl engzat nge tih lam a ni lo. Kan hnenah Lalpa awm em tih hi a ni zawk. Pathian ropui nan heng hi min tawn tir thin a ni zawk. Tah chuan tawngtaina ka nei ta. Ramhuai a chhung ami a ni lo, pawn a lem chang a thawktu kha Pathian hmingin ka do dal a. Ramhuai tibuaitu an chawl ta. Pathian fakin awm rawh se. Pu Tluangte, cigarette ka zu dawn a ni, rimchhi ti mate, zu rawh zu rawh ka ti a. Enteh, ka mut a chhuak lutuk a, ka muhil ang aw a ti a, em rawm rawh ka ti. Chawp leh chilh hian a hnar ri nghal kuk kuk mai. Chhungte ka va ko a, Le lo lut tawh rawh u le ka ti a, an rawn lut a, a pan mah ka ti lo, engtin nge i ti a? Ka pu engtin mah ka ti lo, Lalpan thil a ti a ram huai tlawm lai hmel hmu tu min thlang ka ti. Thian fakin awm rawh se. Khatiang a saseh tak takah chuan Lalpa lo in engmah kan ti thei lo hi chiang bal ang u. Champhai lei let zawlah Lalpa Grep huanah pawh hmanah kan kem a, ramhuai luh pahnih kan nei a, ka tawngtai an chhuak duh si lo va, thu min sawi chhawk tu an awm si lo, camping chhawng thumna a ni tawh si, campers kan ngah si, ka hah tawh bawk si, zirtirte pawn hnawh chhuah thei lo an nei kha mawle ka ti a, ka va chhiar a, Lal Isua hnenah ramhuai hnawh chhuah thei lo an neih thu an va sawi a. Heng hi chaw nghei zo lo chuan an chhuak duh lo a lo ti a, chhuan li chaw ka nghei tawh a, an la chhuak chuang lo va, ka pum hi nase haw thlak daih hi ka chak, na mang bawk si lo, ka mangang teh mai sin le, mahni camper te kawchhunga ramhuai pawh hnawt chhuak thei lo, speaker nih kha ka zak. Chutiang khawpa kan buai lai chuan khua atang hian nula tleirawl kum 18 vel thawmhnaw pakhat mah ha duh lo pawt thler vek ramhuaina tih buai an la rawn kal hruai thlak belh bawk. Ka mangan a, ka mangan zia chu a. Hutah khuan camping an nei mek a, an speaker tluang te khu Lalpan a hmang khawp mai chu hnawhchhuah tir lo an tia, an la rawn phurh thlak belh bawk. Heta kan ram huai luh neih hmeichhia zawk khan ka fa lo kal dawn ka hmuak dawn a ti lo la hmuak zui. Kan buai a kan buai zia chu a. Ka mang hiang em em mai a tah chuan Lalpa hnenah thiin ka inhlan a. Tih theih reng reng ka nei lo Lalpa. I thil tih hmutu ah min siam rawh, ramhuai tlawm lai hmel hmutu ah min thlang rawh tiin khawngaihna ka dil a, thiin Lalpa hnenah ka inhlan a. Chumi zan chuan nungin Lalpa inpuang a, ramhuai pathum an chhuak. An chhuah dawn an tawngkam chu, E thu tak ho alaw in nih min ti. Pathian fakin awm rawh se. An chhuak vek. Mi in pu tluang ten ramhuai pathum a hnawt chhuak an tia keiin Lalpan thu a sawi a ramhuaiin an tuar lo ka ti. Aigupta ram atang khan Israel fate kha tunge hruai chhuak tih ila Mosia in ti ang. Mosia kha va zawt teh Lalpa lo ti ang. Chuvangin tih theih reng reng nei lo te hnenah Lalpan a thil tih theihna min hmuh tir thin. Chawhmeh nun nei tu te chu Khawvela kan awm chhungin thiam chang kan nih hian thiam lo chang Setana hian min bei thiam lo chang turin engtikah mah in tlu lovang, tlu turin min bei reng tur a awm a ni, a full time lutuk a ni tih hi hriat tur. Thiam chang kan nih amen chauh a ni lo, thiam loh chang a awm a ni. Thiam chang tih tawngkam hi mi pahnih inkar rorelna a mi pakhat zawk chanvo thutlukna a nih avangin. Thiam chang kan nihna he thiam lo chang pai netin min rawn bei dawn. I duh zawng tin reng hmangin a rawn bei ang che ta chuan Pathian miten tih tur a sawi a tih lo tur engtikah mah in tlu lovang, tlu tawh lo tur chuan tih loh tur a awm tih tur a awm. Tah khan taksa pawimawhna leh mihring pawimawhna kha hlamchhiah reng reng suh ang che u. Pa pakhatin zawngte fing a nei a, huanah a hruai a. Balhla thlar khat min deuh an lo a, thlamah zawngte leh balhla a dah a. A pu in zawngte hnen, a zawngte hnenah, Zawngte, balhla ka lo ei miah suh huan mawngah a hmin dang ka zu zawng nge tia aw le tia. A pu a kal liam che ei chak sia balhla leh pu entawn zak zak a. Ka pu khan lo ei suh kha ti ringawt a, zut suh chu ti lo kha mawle, zut ho. Ka pu khan lo ei suh kha ti ringawt a, Kuai bal suh chu ti lo kha mawle. Ka pu khan lo ei suh kha ti ringawt a, kheh suh chu ti lo kha mawle. Ka pu khan lo ei suh kha ti ringawt a, liak suh chu ti lo kha mawle, liak hauh. Ka pu khan lo ei suh kha ti ringawt a, hmuam suh chu ti lo kha mawle, hmuam. Ka pu khan ei suh kha ti ringawt a, dawlh suh chu tih lo kha mawle a dawlh lo lo. Hmuam tawh hnu a dawlh loh tum a insum leh si ai chuan zut lo a tha. Party na hmun a va pek loh tum ai chuan party loh mai a tha. Picnic na hmun a beer va in loh tum ai chuan picnic loh mai a tha. Changkang taka mei dil tlak aiin chhing deuh a van kai a tha. Hmeichhia mipa te pawh nula tlangval te inzut inzut tawh nuat intih loh tum ai chuan zut loh mai a tha. Hel loin sawi lawh lawh mai teh. Thling baw hawkin hlep rukna hmun a va hlep ruk loh tum ai chuan kal loh mai a tha. Chuvangin nun thu hi fimkhur ang. Tih tel lo chhandamna kan chan hnuah, nun tak kan neih tawh hnuah, engtikah mah in tlu lo ang tih ringawt a ni lo a, chung chu in tih zawngin a tia tih tur a dah tlat, tih loh tur a dah tlat. Tah chuan midang tumah puh suh, nangmah kha i pawimawh. Vawiinah pawh ding nghet ula chungchang kan sawi. Krista nun lo chu nun kan nei lo. Keini zawng thil kan hmuh leh kan hriat te hi kan hmuh leh kan hriat hi sawi loin kan awm thei lo. Zaipawlin a rawn sa mi hneh lutuk kha khan hmuh leh hriat nei lo hi chuan sawi tur pawh an nei lo. Nilai zan thupui sawi tur pawh hre lo. Rilru sawi zana sawi tur pawh nei lo reng mai te, kar tluana kohhran mipui te Pathian pawlna thar sawi tur pawh nei lo te a zahthlak ka ti khi chu. Hmuh leh hriat hi sawi sawi loin kan awm thei lo. Pu Nghak an a ti alawm, Reverend Vanlal Nghaka. Khaw pakhatah ui a bauh a ti. A han sawi mai a bauh hmel bik ria. A bauh a bauh a ti. Ui dang khan an thianpa bauh hria khan an rawn bauh ve tluar tluar. A dang chuan an bo rei peih lo, hmuh an nei lo va. A tira bo kha chu e, kawng thlanga sakei dai a zuang thla zauh kha a lo hmu a, kha kha bo a hmu a. Hmuh nei ve lo chuan thiante bo zak zo in an bo ve mai mai a, hmuh nei lo chuan bo rei peih lo a, a ti alawm. A thiante zawng zawng an bo peih tawh loh hnuah a tira bo kha chu hmuh a nei van, amah chauh pawn a la bo lo lo a ti. Pu Nga ka sawi chu a nih hmel thei bik e. Khaw pakhat a tui bur al a sawi te kha al hmel. Khaw pakhat a tui bur al chu an al mai mai khawp a ti. A al hmel e. Tumah hmuam ngam an awm lo a. Kan khaw pasal thain a hmuam ngam ang an ti an va ko a. Ani meuh pawn rei a hmuam ngam lo. Dap chhuat a keu awng an chhak a, kel chal lu a zuk chhak a. Engtin nge awm kan tih chuan engtin mah a ni. Champhai khua kan ni a, Champhaia ka thian hlui te nen kem pakhatah Pu Sangthankima kemah kan lut ho vek a, khawngaihna ka chang kan ti a, piangthar nunin kan kal chho vek a, ka thiante zawng zawngin chu hmunah min kirsak leh vek a, hmuh an lo nei lo a ni kir ho khan kei chu khawngaihna engah Lalpan thutak min hmuh tir a, ka thiante zawng zawng mual an liam hnuah hei keimah cho pawn tunah pawh hmuh nei chu ka la bo lo lo mai ni hi. Kan khua ni bawk a an sawi lo lo te ang. Chuvangin thawhsakah chuan a thlawn a ni. Zawn a bung khat chang sawm parukah chu nun kan nei chu a famkimna kan chang theuh. Khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen a thlawn tawp a min chhandamna hi khawngaihna a ni a, chhandam kan nih tawh hnuah nitin a min kaihruai leh tu Pathian inpuanna lo thleng leh thin hi khawngaih leh chhawnna a ni. Thian vakin a maw se? Khawngaihna hi chu thuhriltu zawng zawngin an sawi vek. A khawngaih leh chhawnna hi an sawi a hlawh lo a, ka hrilh duh che a. Tih dik lo kan neih pawh min chhuah chhaltu awm tlat a hi khawngaih leh chhawnna chu a ni a. Daipel kan neih chang apianga min chhuitu, min vatu, thiam lo min chantirtu Pathian thuin min chhui tlat a, kha kha khawngaih leh chhawnna chu a ni. Chiaua kan kem a, Burma nu pakhatin mi hnehsawh deuh i khabe hmul kha met teh mi rawn ti a. Ka khabe hmul hian a zar a zar che mi. Helai chiau hrutah te i sam te lo colour ve ni maw i zak lo mi ka ti. A zak khawp mai a kal vang vang mai a. Khatia zak deuh a mi ka va siam te khan e chhungrilah min vaw let tu Pathian inpuanna a awm a. Chu chu khawngaih leh chhawnna chu a ni. Mahni in man zo lo kan mizia trek anga lo vin thawt te hian chhungrilah chhuahchhaltu kan nei zel. Pathian fakin a maw se. Naupang school ka hruai dawn a bike in ka kal a. Hei kei chu Aizawl Thunder bullet a tlan dur dur in ho khuin hriam khung ho zinga tel khu ka nia tun pawh ka la tel reng a. Thunder Aizawl Thunder zinga mi ka nia. Helai pawh Buffalo Riders an awm a. Sawtah Zotlang ah Zotlang Riders ho te an awm a. Naupang school ka va hruai dawn a bike in ka kal a, mi tam deuh nau hruai in awm teuh zel a, kan nau kan school dan a. Ka thleng tlai deuh bawk sia, ka bike kha ring bawk sia, ka inhung fel a min lo thlir thup a. Pa pakhat hian mi hnehsawh deuh in, Tluangte bike hi chu tha mawle. Mahse, bullet te hi zawng a a rit em a rawn ti a. Put tur a ni hleinem, chuan tur alawm ka va ti a. An nui dur dur mai a, zak khawp mai a. Khatia zak deuh ami ka va siam te khan ka chhungril ah vawlet tu chhuah chhal tu ka nei. A thlawn tawp a min chhandam nei khawngaihna, piangthar kan nih tawh hnu min chhui let tu min kaihruaitu hi khawngaih leh chhawnna. A famkimna kan chang theuh. Tho leh Lal Isua nun min pekah hian thlarau rah pakua tel nghal vek a, a famkimna kan chang. Serthlum ka pe ang cheng a, a mui rawn ti tel em ti ngai lo, a tel nghal vek ang khan. Isua min pekah hian thlarau rah pakua a famkimna kan chang theuh. Pathian fakin awm rawh se. Mahse a hman hun chu Lalpan min kawhhmuh thin. Dawhtheihna te khawi hmuna hman tur nge dawh tur a awm hunah? Insumtheihna te khawiah hman tur nge insum tur a awm hunah? Ram palei lengah mahni chaw va insum thei viau ngai mi? Mi thu mai mai, mi thu mai mai, ni lumai thu mai mai kha ka ngaidam tawh che asin va ti ngawt the. Eng ngai ngaidam ka tul la lo ti anga hma aiin tual thu chhe zawk daih ang. A hun lo a ni. Ngaidam tur dik taka awm hunah ka ngaidam tawh che ti la fuh zaih mai ang. A hun a hlu deuh hi hun loah chuan hnawk deuh mai a nia. Pathian faka lam te hi ropui ka ti, hlu ka ti. Speaker min sawm tawh hnua tawh chawl thei lo a che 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 lo ti te hi e a hun tawh lo. Kei chu khang ho kha e hei kha ka pawnah dah ro ka ti hmiah zel. Min hlau thei lutuk. Bethlehem veng CSM pawn thusawitu ka hriat daih la huai ber min ti. Bethlehem veng vengthlang Salvation Corps lianah khuan min ruai a. Biakinn lian lutuk a chung zawng zawng nen gallery nen khat vek. Kel kang harhna vang lai tak mai kha a ni. Speaker i lo sawm ang an tia ka ding chhuak a Bible ka chhiar ka tawngtai a, a tawp ah Lalpa he kawr ah hian khawngaih takin harhna rawn tir rawn thlen tir ang che nasa lutuk lovin Isua hmingin ka dil a che ka ti a. An phawn mawr mawr nasa lutuk lovin tih lai tak kha maw. Engah nge in phun nasa lutuk hi mihringin kan tlin rei lo. Zain kan sermon thupuiah zawitein ka kal dem dem ang kan ka thlang ta daih mai. Tun thleng khuan an la inthial muah muah mai. Kel kang harna vung vang lai taka harna rawn thlen tir ang che nasa lutuk lovin. Han ti kher lai khan man thiam thei lo reng. Unaute u nasa lutuk hi kan tlin rei lo. Zawite a kal dem dem hi Kristian nun a ni zawk. In bin te engah mah ngai suh sawisel reng e ti zel rawh ti zel rawh bin zel rawh ti la kar khat in bin pen vang lutuk. I nun kha in bin zawk rawh se. I taksa ni lo en i nun kha i tih thin tih rem tawh lo tih ngai lo tih tul kha nun in bin ka sawi chu. I nun kha in bin rawh se. Zawite kal dem dem hi chi hnih an awm a. Pathian ṭih chunga Lalpa rawn zela Pathian nghak a, Pathian rawn chung zela zawite kal dem dem kan awm a, zu in nasa lutuk avanga zawite kal dem dem in an awm. Zawite kal chi hnih hi awm ve a. Vawinia chu nun neitute chu. Thlarauva awm rawh u min ti. Galatia bunga chang 16 ah Thlarauva awm rawh u tisa chakna in zawm dawn lo nia. Awm thlarau rawh u min ti lo, thlarauva awm rawh u min ti. Awm thlarau tur a ni lo, thlarauva awm tur. Varanda awm rawh ti ila, awm varanda rawh kan ti lo. Awm varanda tur a ni lo va, varanda awm tur. Enge thlarau chu ti riai ruai ti bial bual ti biah buah a ni lo va, Lalpan kan hnenah thu a sawi hi thlarau a ni. Sual puitlin mai kan duh lai taka Pathian thu lo thleng hi thlarau a ni. Sual puitlin ta lo a Pathian thu a kan awm apiangin thlarau ah kan awm tih sachakna kan zawm lo. Chu thlarau a kan awm avang chuan lam tualah Pathian kan fak zawk. Lam avanga rau kan ni lo, thlarau ah kan awm avangin Lalpa fakin kan lam zawk. Form hak avanga police an ni lo, police an nih avanga form ha. Lam avanga piangthar kan ni lo, piangthar kan nih avanga lam zawk. Inhak police ve ngawt chi a ni lo. Police nih chuan hak loh chi chu ni si lo. In lam pianthar ve ngawt chi a ni lo. Pianthar tawh chuan lam loh phal chi chu ni si lo. Football kan tan zawng an pet goal mai mai pawn a goal in tin lam an lam i. Lalpan a khawngaihna in vanah min pet goal a. Pathian faka lam tur te chuan enge zahthlak a awm em? Hmeichhe zu rui pawn zak hlein em? Fak rawh u, fak rawh u, engkim thaw thei tawh pawh chuan Lalpa chu fak rawh se. Lalpa chu fak rawh a ti zawk alawm, fak mawl mawl tur alawm kan ni. Psalm number zanah ram zawng zawng te u Lalpa chawimawi tak chawimawiin hlim takin zai ula, lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laia, hla sa chungin a biakin hung chhung kawt lai lo kal ro te tia kan inkhawm kal tur te hla sa chunga kal tur kan nia. Thisen lu, thisen lu te kal deuh vang vang tur hi kan nia inkhawm kal pah te hian maw fak chunga biakin hung chhung kawt lai pan tur kan nia. Ni ni ka tan ka tan tih pah kal deuh vang vang tur hi kan ni zawk a nia. Fak ro min ti alawm. Ni hawi chi pawh fak pha lo khan. Lalpa fak tura min tih chuan fak mal mawl mai rawh. Mod shampoo fak tur te chuan model nih te ngai a maw? Khawvel thil fak tur chuan milar celeb, celebrity nih te ngai a, sportsman tih nih te ngai a, keini ho hian engmah kan fak phak ve loh hi, kawlchin hlu pawh fak pha lo hian amah fak ve min phal chuan hai um pawh fak pha lo i nih kha, Lalpa hi fak mawlh mawlh mai ang aw, fak rawh u, fak rawh u, engkim thu thei tawh pawh chuan Lalpa chu fak rawh se, Lalpa chu fak rawh u. Duh tak te u thlarau a awm rawh u tih sa chakna in zawm dawn lo nia. Sual puitlin mai kan chak lai tak a tih lo a tha zawk a ni. Pathian thu lo thleng hi thlarau a ni. Sual kan puitlin ta lo a, Pathian duh dana kan awm apiangin thlarau ah kan awm a tih sa chakna kan zawm lo. Tlangvalin kum ruk vel evangelist hna ka thawk a, kum ruk tawp lamah nupui ka nei a. Khang chhung khan thlemna te ka tawk ve ngiang ang tih ring ro. Kei phei chu ka hmeltha sia, ka pa sia, ka zei bawk sia. Tak tak a hmelin pua ka tih lam vang vak pawh hi lo ni lova. Lalpan a thu kal tlang nana min hman chuan min lo ti mawi ve thin a. Kalvari powder hi awm ve nia. Kalvari chuai hi awm a. Thla khian amah in enna nei lo. Ni in a chhun a eng ve mai mai tiraw. Zanah tu nge e khai ni va eng ve ti ngai. Thla khian amah in enna nei lo a ni in a chhun eng a, ni in a chhun eng kha thla lo eng a, chu thla chuan em at, thla em at ten lo awm a Isuan a va ti dam tiraw. Thla em at. Tluangte hian mawina reng reng ka nei lo va, Lalpan min chhun eng a, ka lo mawi ve a, khata min lo ngaizawng a, min lo at chilh ho kha thla em at in nih kha. Cha cha Lalpa ah chiah damna i tan a awm a ni. Thlemna te hi ka tawk thin asin. Aizawl pa ho te pawh hun ti mak ve a. Rangbawl in khu lamah kan tla thla a. Chaw ei ah min sawm a, chaw ei khamah an fanu te nen room ah te min khar hnan duh asin. Tawngtai kut a dawh dawn emaw ka ti a. Pathian thu kan inhrilh fal dawn emaw ka ti a, khumah min mutpui rawh tia min pawt mai. Ka pa lo hleinem. Mutpui ve mai pawh ka chak lai taka Pathian thu lo thleng kha thlarau a ni. Ka mutpui ta lo va, ka tlan chhuahna kha thlarauah ka awm a, tisa chakna ka zawm lo a ni kha. Thlarauah awm rawh u, khang a tlan chhuah kha alawm, a rau lai bera chu. Tih lam a ni lo. E khai, Amen, hei ha tih lam a ni lo. Aizawl pa ho pawh in ti mak ve sin, an fanu te nen room ah te min khar hnan duh a ni. Mark pa min duh ni te sawi ve mai se. Naupang chhia pawh kan ni tawh lo a. Maw vawi khat cho ti khawp in min pawt mawle. Khanga ka tlan chhuahna kha lawm ka sawi a Lalpan mal a sawm. Thalai te u, kei pawn a ka zawm theih lo mi zawm tur ka sawi lo. Keimah nge ka lo tlan chhuahna hi Lalpan mal a sawm thin. A sawitu chu min en lo la. A sawitu in en lo in lehlam in hawi vek dawn a mi. Maw vawi khat cho ti khawp a min pawt hi ka tawng asin. Aizawl mi hausa fanu Ni in a em ngai lo, thli pawn a chhem ngai lo, ruah pawn a nan ngai lo, hmel pangchang dar duh duh ei tih hriat fahran mai. A hnar te chu hun tak an a chhum hmak mai, ria chum taih mai, khal ṭah. Engtia awm thei nge Mizo ah tih khawp a no. Changpat a rap a tang tih hlauhawm khawp. Thlaina em u tang tih hlauhawm a ni. Chutiang khawp a no chuan maw vawi khat chauh ti khawpin min pawt ve tawh asin. Kha mi hmuna Lalpa ṭihna avanga sual kalsan kha alawm Pathianin a duh chu. Thlemna te fiahna te kan kal tlang a, kal tlang nei loin Pathianin kal kal tlang nei lo Lalpan a hmang ngai lo. Unaute u, nangmahni chawpe tur cheu hian Lalpan min lo va kal hmasak tir a ni. Ka tuar hi Lalpan a phal. Harsatna tawkin awm pawn rawn sawi rawh u, ka lo hmuak thiam ang chu ka lo dai vek tawh. Thlemna tawkin awm pawn zualkona Pathian kan nei. Sual puitlin mai kan duh lai taka Pathian thu lo thleng hi thlarau a ni. Thlarau a awm rawh u tih sa chakna in zawm dawn lo nia. Zu in mai duh lai taka tih lo a tha zawk a ni. Drugs tih mai tih i duh lai taka Pathian thu lo thleng kha. Enteh, tih sa chakna so bul bul tawh hi chuan Pathian aw hi chu zam reih, palzam tham lek, samzai u awr a ni. Kha ka lo ngai pawimawh ang che. Thlarau a awm rawh u, rinna chuan in awm em? Awm, awm, awm. Pathian thu lo thleng hi rinna a ni. Tah chuan in awm em? Thlarau a awm tih te, rinna a awm tih te, ama awm tih te inang vek. Ek saman nen thuhmun reng a ni. Chhunah ha em em in nisen sa hnuaiah hna kan thawk a. A sur a sa hnuaiah a thim a var thlu lovin bekbawr lei si tai tatin hna kan thawk a, ha hmai lei chekin tlaiah rilṭam dang char kawvaiin kan hawng a. Vannei a siamin arsa leh vawksa chhum pawlh kan lo hmeh hluah mai a. Vawksa an hna thlak a tui tih te chu ti mai mai, vawksa hian arsa thlak ila, an hna hi tukverh ah thlak ila. Ha em em in tlaiah rilṭam dang char kawvaiin kan hawng a, arsa leh vawksa chhum pawlh kan lo hmeh hluah mai a. Chawhai tho rum chheh chhawh. A tlang kang ui sen tiat tiat in an lo khawrh khu hlu hlu. Tribal kut kan phar a, silna hrufai mang lo hul kiang huh kiang kuang chungin tribal kut in hmatiam in kan bar min phei hem hem mai a. Dulhmul khat phuar lai pawngkun lupin kan veng lawih a, kan khawte mah sisa ei nghek. Tisat hma milem pen pawk khawpin kan chawi khamah thingpui sen hang tam em em chuap lang luau luau khawpin kan in leh kal ri luak luak khawpin. Chhun ni sen sa nen, hnathawh hah nen, chaw ei puar nen, thingpui sen hang inhnem nen, mut chhuak tawh lutuk hi mumang tur lu chung an lawr sup sup tawh a. Khawi ber nge zanin ka mumangah ka thlan ang aw kan tih lai takin biakinn inkhawm dar a rawn ri bal bal a. Nangmah a suah sual na thurawntu che khan i ngaihtuahna khan i ha kha mu daih rawh, biakin ei mu thluang zai in cho chu inkhawm lo mai rawh a ti ang cheng a, Pathian thu rinna lo thleng chu khawm hram ta che ti ang a, khawiah ngei awm nangmah ngei inchin la infiang che. Chu rinna a i awm a, thlarau a i awm a, amah duhdan a i awm apiangin engtikah mah in tlu lo ang. Thlarau a awm rawh u. Chuvangin ringtute hian nitin nunah invenna kan pawimawh. Tih tel lo chhandamna kan chan hnuah kan tih ve lam a pawimawh. Tun ang laia sakawlh hlau Aadhaar card duh lo te UID te an kutah amaw an chalah amaw chhinchhiahna nei reng reng chu Pathian thinurna berhbu engmah pawlh loh intir an ni ang thupuan bung 14 chang kua a sawi a. Tuna Aadhaar card hi chu chal a ni lo mit a ni hi. Mit naute thlalak a ni. Kha kha sawi chal chal dan an ngaihtuah a, mit hrui kha chal a chho an tia, mit zir mi an nia mawni reng reng, local deuh deuh hian an hre em em ringawt mai. Eng tawngah mah hian e mit hi chal a ni ngai lo. Kha kha in sawi chal dawn a nih chuan e Davidan Goliatha chalah a vawm ti tawh suh. A mit a vawm tir a, ka mit a mim pawh ti tawh suh, ka chal a mim ti ang che. Mit sawi chal tum ṭal mai. Bible ah ber an chal ah amaw an kut ah amaw A tak takah chuan kan ti mai mai ange aw, a la hma lutuk a nia. Keini chu khar chhawng kan ni lo a, kan tel lian ka tih kha in van nei tawp. A hmun ami nia, an bungraw lakna te kha kan nia. Thenin wholesale in kan lo pe an nin retail in. Foreign a kan kal dawn reng rengin India kan chhuahsan dawnin Finger print kan ti a, kan kut thlan la, kan mit thlan la. Tichuan foreign ah kan va kal vang vang a, thla khat te thla hnih te kan awm a, kan lo haw leh dawn a, India kan lo luh dawn a, ti bawk khan finger print leh mit thlalak. Khang hun lai khan UID, Aadhaar card tih vel a la awm lo. Hetiang an tih duh si loh chuan foreign ah chuan an kal dawn miah lo tihna a nia. Isua thu chuan awi lo phawt a, Isua chuan ram tinah kal ula ti sia. Ram tina kal tur chuan kha ka tih ngei ngei ngai an tih duh lo chuan ram tinah chuan an kal dawn lo chiang bal mai a. Kei zirna lamah ka lehkha zirna hian Geography department ka ni a, ka subject ka major subject hi Geography a ni a. Kan zir zau em em a, lei zawng zawng, lei chung zawng zawng, lei a to zawng zawng, lei tha zawng, lei in thuah thil lung zawng zawng, tui zawng zawng, tui hnuai zawng zawng, tui a to zawng zawng, thli zawng zawng, heng chho boruak chhum zawng zawng kan zir vek a. Tia in hei vual vual a va dur ve in tih te kha eng chhum nge kan zir hming nen kan hre thlap vek a. Lung zawng zawng, lei hnuai zawng zawng, tui fawn zawng zawng, current zawng zawng kan zir fai vek a. Chuvangin zirna lam atang pawn ka ngaihtuah thin a, khawvel thil a hlo nei te, mit chhinchhiahna, kut chhinchhiahna, foreign a kan luh a kan chhuah reng reng a kan tih pawh duh loh chuan Lal Isuan ram tinah kal ula thil siam hnenah thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha kha ram tinah chuan an kal dawn lo chiang a. Geography department ka ni a, khawvel globe hemi zawng zawng a hi continent hrang hrang leh island zawng zawng te Pathian zarah kan lo zir chhuak ve vek tawh a. Ka ti mai mai thin khawvel a mum a, khita Pathian khian mitin ta tur chanchin tha a tih lai a, Zoram te tan chauh a a sawi hi awm ka ring lova. Khawvel hi a mum a, Mizoram chu hetah awm ve ve chauh a, midang zawng ngaihtuah la, helai Mizoram te tan chauh a kan Pathian ropui lutuk hi a rawn in concentrate bing vang vang hi chu ka ring chiah lo kei chuan. Thupuana pawh en la, mi tin a mi, tawng tin a mi, hnam tin a mi, chi tin a mi a ti zel a. Mizo bik te tana Pathian thu hi ka hre lo reng reng. Chhak lamah ṭio pawh pel lo, thlang lamah vairengte pawh pel lo, Mizo bik te tan chu thim thuah nei leng dawn ti pa phei chu a ni a thim dawn ve leh khan i Burma te lo han chho zau ila ka tia. Hei mi hausa tak tak Aizawlah phei chuan an tam si a. Mizoramah thim thuan hi leng dawn a thim dawn ve leh khan chhungkua in Delhi te thlawk thla daih se ka tia. Hri in a um dawn. An awi zel a. Khawiah nge in ziah ti la chumi mumanga an ti leh daih a. A hahthlak em mai. Hlo tur tak Lalpa hi hlau rawh. Chi tur hi chi rawh. Chatuan nun min petu hi zah rawh. A Pathian zah lo thlak lutuk. A hnena awm thlan te ko te rinawm ten sakhaw an hneng a ti zawk a nih kha. Kan hneh tur nge kan hlauh tur? Mi thianghlim te do leh a hneh phal a ni tih an ta chang thlan chiah. Mi thianghlim te a do leh a hneh phal a tia a hneh tur thu a sawi hleinem. Chawhmeh hmuna ringtute kan din nghehna zawk hi alawm Pathian thuin min hrilh. Khawvel engin ne a tih laia a thim lam buaipui tlat mai. Inverter thar kan an lei chu eh, current hian awm lo chhin se kan chak khawp. A thim hun a hman tur kan nei a. Thim thuah ni a lo len hun a hman tur eng Krista kan nei a. Khawvel engin ni Lalpan min ti. Van eng min ti lo, van khi han en tum chuan eng sa. Lei thim ti eng tura dah i ni. Lei chi in ni ti van chi min ti lo van khi han al tum su an al sa lei al lo ti al tura dah kan nih hi. Chi a ral a sa in fak a hlawh a tu nge chaw khama in chi chu va tui ve ti ngai. Ringtu te kan ral na pianga Isuan chawimawi a chang thin. Pathian khawngaihna kan chan ngei hi. Eng pawh lo thleng se Isua Krista ah kan him a ni. Pathian fakin an rawh se. Chhandamna chuan kan tih pakhat mah tel lo. Chhandam kan nih tawh hnuah chuan kan tih tur leh tih loh tur hlirin Bible a khat a. Ti rawh u a tih kha ti la, ti suh u a tih kha ti lo la, engtikah mah i tlu lovang. Thalai deuh in vanglai khan insiamtu Pathian hi hre reng la, i vanglai a pelh hunah a hre ve reng mai ang che. I chak that lai khan Bible hi vuan ve tlat la, i chak loh hunah Bible thuin a vuan ve tlat ang che. I taksa ah khawvel tukverh khar phal ve la, Lalpan thlarau lamah i tan van tukverh a hawng thar zel ang. I inchang tlem tel tel anga Lalpan a chang tam tel tel ang che. Fak chapo thei loh, do thin ur thei lovin Lalpan chher chhuak cheu rawh se. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se.